Thawnthu tan tir atanga tun thlenga la ngaithla ho kha rawn ban phar theuh ang aw guys. Beiseina Kawleng Season 1 bung tawp berna bung 60na lo chhiar chhunzawm ang. Munga chu ram lam pan chuan tlan pheiin lui dung chu a zawh zel a, a pan lam kawng pawh chu hre lovin a kal mawp mawp a. Teirei kama balu lo la a han hmuh chuan an hmuh hlau takin rairuang hmun lamah chuan a lut leh ta a. A hma lam pan chuan a kal ta ngawt a, Lawmzuala awmna lam Nazawl khua chu a pan tih reng a hre lo. A thianpa nen chuan va intawng leh tak ang maw? Police ho chuan Nazawl pengah chuan duty dahin chulai hmunah chuan Munga thlalak te chu an tar chuai chuai a. Munga hnu chu chhuiin Teirei kam lam chu an zawh phei ve zel bawk a. Nazawl khua chu an hnaih hret hret zel a. Police ho chuan lungte pakhatin sava pahnih an perh thla thei dawn a nih hmel hle. Mung an umna lamah Lawmzuala chu an man tel ngei dawn niin a lang. December thla chuangkaiin Zoram chuan a vawh vang lai tak a hmang chho leh tawh a. Nazawl leh Darlak phai vel te chu zan lamah chuan a vawt vin hle mai a, tlangval thenkhat chu nula run sangah kaiin thingpui hang an dawng far a, tlangval thenkhat chuan kawng sirah mei chhepin an ai thap a. An mei chhemna bula tik nghah ro te chu rawn tlaiin meiah chuan an tuah belh zel a, a vawh lutuk avang chuan mutbu nei tha lo thenkhat tan chuan meilum ai chu a nuam zawk tlat a ni. An dithli far femah te chuan dai far ri kauh kauhin Ruatpuia chuan tapchhak zawl atangin radio chu a lo ngaithla mai mai a, signal a mumal loh em avang hian phone hi an chelek tam viau lo a ni. Lawmzuala hnenah chuan thudik puan ngei chu a tum ve ta. Lawmzuala chu Ruatpuia in lam panin a kal phei leh hnak hnak a, kawt lai vai vut chuan a ke a ti pawiin haw hun a insil leh chu a paih lo thin hle a. A kal thlawn leh tho chu ringin mahse a beidawng duh hauh lo thung. Ruatpuia in luah chuan lutin an thu dun a, an titi melh melh a. Ruatpuia chuan hreh hmel tak hian kha zan thil thleng kha tiang hian a sawi ta a ni. Kha zan khan ka hna thar lawm turin Rempuia te nen RV lamah kan kal a, Rempuia kha chuan zu erawh chu a in ve duh hauh lo thung a, mahse kan thianpa ni angin min saw theuh turin kan ti a, min saw ta a ni. Kan zuk thleng thla chu Sawmkima te zu inna ah kher chuan kan zuk lut fuh a, Sawmkima chu a lo rui tawhin a lo tawng chal tlai hle mai a. A pa nihna leh hausakna chu hmachhuanin Rempuia te thleng chuan a rawn hmusit a, a rawn chhaih bawrh bawrh a, Rempuia nen pawh an inhnial deuh. Rempuia chuan a inthunun theih loh hlauin a chhuahsan ta a. Chulai vel chuan nangni pahnih kha taxi driver nen khan in rawn lang ve hlawl mai a. Rempuia te nen, Numa chhungi te nen room chhungah lut hoin in titi hlawm a. Ruatpuia thusawi chu Lawmzuala chuan uluk takin a lo ngaithla a, kha zan thil thleng kha a mitthla a lo lang uar uar bawk. Ruatpuia chuan sawi chhunzawm zelin, Nang chu Sawmkima chuan rawn hmu chein a hmu sit ta viau che anih kha, tichuan in intibuai ta ngei a, in buai lai vel kha chuan Rempuite nen chuan kan chhuak tawh a, in thawm erawh a ring hle. Kan motor dahna kan va thlen chuan kan wallet kan theihnghilh a, kan va let leh a, Sawmkima chu a lo la chapo hle. In insualnaah chuan a lo thih deuh hnuang tawh bawk a. Kan let leh nghal a, ka bike chahbi ka la theihnghilh leh hram a. Hre chhuak leh vatin kan let leh nghal a, Rempuia erawh chu Sawmkima a hmuh paih loh avangin a lo kal paih tawh lo va. Kan va kal ta hlawm a, chutah chuan Sawmkima chuan Rempuia chu a pa thleng thleng chuan lo hmusitin a lo sawisel nasa hle a, lehkha thiam lo mi mawl a nih zia te sawiin kan chhuahsan leh mai a. Kan thianpa pakhat chuan kan haw dawn kan tlan chhuak tep tih chuan Rempuia chu a han hrilh kher bawk nen. Rempuia lah kha a thinrim lutuk insum zo lo khan kan zu lak kha a main a lo in ve hlek chu niin chutia a pa chanchin leh zel a sawi chu a insum thei tawh lo. Dashboard a chemte dah chu la chhuakin chak takin a kal phei a. Kan rawn lut tur chu in lo inhnial nasain zu chu in lo inthlit mawlh mawlh bawk a, in rui tawh hle tih hriain Rempuia chuan a han nghak leh det a, nang chu i rui tawh hle a, Sawmkima erawh a tir ang tho khan a la ngai reng a, in inhnial leh bawng bawng thin. Inhnek tuma in din uai lai chuan Rempuia chu hriat loh karin rawn lut thutin Sawmkima chu a thin bawr velah chuan a rawn vit nghal sawk sawk a. Nang chuan lo chhan i tum a, mahse engmah i ti thei tawh lo. I chat thla zui nghal chu veleh. kan rawn thleng chho ve nghal a, Numa chhungi pawh rui deuh chuan a rawn thleng phei ve bawk a. Taxi driver para pawh rawn lutin thisen vel a han hmuh chuan tlan chhiat mai a tum a, ka thian dangte chuan an lo man bet a, Rempuia chuan kan duh zat pawisa min sawi tirin thahnem tak chu min pek vek a tiam a, sawi chhuak hauh lo turin min ti bawk. Kan sawi chhuak a nih chuan min thah mai a hreh lo tur thu leh min thattu tur rawihna tur tawk lek lek chu sum an ngah tawk thu te sawiin kan duh zat pawisa chu kan account-a a dah tur thu te chu a sawi mawlh mawlh a. Chemte chu hrufai vekin a han khawih tir te te che a, Sawmkima a vihna laiah bawk chuan a vit lut leh ta a ni. Numa chhungi pawh chuan zep tlat turin min ti theuh bawk. Rempuia kha a ngaizawng ni berin ka hria. Kan duh zat chu min zawt theuh a, tichuan kan account ah chuan min dah sak ta theuh a ni, a ti a. Lawmzuala thinrim chuan a hachang a thial bap bap a, Hlutei pasal tur chu a u thattu misual a ni tih a hre chhuak ta. Ruatpuia chu kawt hma inlan turin a sawm nghal a, Ruatpuia chuan hun tlem te ka la mamawh, ka inlan em em ang, tiin a chhang a, Lawmzuala chu a awm hle hle thei tawh lo. Hlutei chu han phone a tum a, mahse signal a awm thei bawk si lo. Signal awmna Mamit Tower hnaih lam pana han kal a tum chu Ruatpuia chuan la hrilh suh, ka la inlan ngam lo, ka la inpeih lo ka tih chu, tiin a banah a lo vuan a. Lutei tal chu ka hrilh tur a ni, tiin a han chhuak a. Signal awm thatna khaw luh tirh lam pana a kal lai chuan chak tak maiin tlangval pakhat thaw hlawp hlawpin a rawn tlan a, a hnungah police ho an rawn lang ve nghal. Police a hmuh veleh Lawmzuala chu tlan chhe ve nghalin an rawn um pa nen chuan an thlang lam kawr te ah chuan an lut thla nghal a. An han in en chu an nui suk a, an han inkuah vawng vawng a, I la dam a ni maw? tiin an han inchibai leh ringawt a. Lawmzuala chuan Charzela chanchin te chu a han hrilh a, Munga chuan pawi a ti em em a, naupang harh vang leh fel tak a ni sin le. Kan ram Burma lama kal turin thurawn ka pe a, keimah vang vek a ni a ti sap a. Munga chuan Lawmzuala chu helam lamah eng ei tih a han ti nghal thuai bawk a. Lawmzuala chuan Ruatpuia awmna khua nih thu te leh thu dik a hriat tawh thu te chuan a chhang a, Rempuia chanchin te chu hrilhin Munga chuan a thinrimpuiin Hlutein a neih hman loh nan theihtawp kan chhuah ngai nih chu a ti a. Kawrte chu zawh thla zelin an titi pah mawlh mawlh bawk. An chhak atang chuan ui rawn boin light a rawn eng zuai zuai bawk a. Theihtawp a tlan leh ngai tih chu inhrilh ngai hauh loin an hrethiam nghal thuai a, an tlan dun leh bawp bawp a, lungnalah chuan an han thal leh thawp thin. Thui fe an tlan hnu chuan kurung thlengin a bul pukah chuan an lut dun a, pawn lam atang chuan lungpui chhah tak angin a lang a, a sir kawt reuh te atang a luh chuan a chhung chu puk ang mai a zau hi a lo ni a, chuta tawng chu an rilruk ta a ni. Police ho chuan rawn um thlaiin pawn lama light eng chu an va hmu thei a, police ho lah chuan an hria maw tih turin an bulah kher chuan meizial an han tan a, an lut ta kher kher chu an inchhir hle. An hotupa deuh ber chuan puk te pawh kha en vek rawh u, khawnge ka nui hruai kha a han ti a, puk chu an han en kual a, mahse engmah an hmu lo. An awmna chu a vawt hle mai a, ui chu rawn bauh thlaiin Lawmzuala chuan ui an rawn tel thlak chuan min man chhuak ngei dawn a nih hi tiin a rilru a hah tawh hle a, an thaw dep dep tawh a. Thawk loh ngawt aiah zawi tein an thaw a ni ber mai, an taksa mamawh zat thawk an la lo chiam hle ang chu. Man chhuah tawh ngei ngei turah inngaiin Munga chuan intihhlum mai rilrukin a chemte ken chuan a hrawk han zai a tum a, Chu chu Lawmzuala chuan puk kar atanga an light eng tlem te rawn lut zarah chuan a hmu hman hlauh a, laksak a tum chu Munga chu lo tangin Lawmzuala chuan theihtawpin a han chu a, thawm chhuah that ngam a ni si lo. Reife an inchuh hnu chuan chemte chu lungah chuan thlauhin a tla ri kharh a, che lo chuan an awm dun nghal a, an ka an hup ve ve a, an hlauthawng hle mai. Ui rawn bauh leh that thatin ui bauh ri avang chuan an chemte ri pawh an lo hre lo hlauh zawk a. Ui chu a rawn hnai zel niin an hria a, an awmna chu an hre ngei dawn tih hriain Munga chuan inmantir mai a tum hauh lo. Lunglian tak chu humin pakhat tal lo chhut hlum chu a tum a, a hun tawnin a zir lo laklawh a tih hre engmah a nei tawh lo a ni ber mai. Ui bauh chu a reh hmak a, police ho pawh chuan ui chu an rawn thleng thla har tawh an tiin an han chho chu an chhakah chuan an lo inmawng zawm daih mai a. An hotupa chu nui ruh ruhin a va han hun lo em aw tiin an boruak chu a thlak chiang kher mai. An thil chhui chu chawlh rih a, Nalzawl khua riah mai chu rawtin an ui hruai chu a han chhir nawk a, an chho diah diah a. Lawmzuala te thian dun pawh chu. an thaw huai mai. Chulai hmuna zanriah chu an tum ta a ni. Rempuia chuan a pa chu a hrilh leh ngam chiah si lo a, a nu kiangah chuan pangchang takin a pa chu va palai thuai tura hrilh turin a ti a. A nu chuan a pa chu va be sur surin naktuk lama palai tur chuan an sawi dun ta a, an hlim tlang dar dar hle. Rempuia chu an fiam dun bawrh bawrh a, Pass lawmna leh mau lawmna kan nei rual nghal ang chu tiin an chhungkua chu an hlim tlang hle. Hlutei erawh an inneih hun tur huphurh em em chuan a lo thu tlawk tlawk a, a beidawng lutuk chuan RK chu a han be leh ngawt thin. Lawmzuala te chanchin lah engmah an hre lo ve ve bawk si. Lawmzuala chuan a thil tih lai chu a hlawhtling thei lo a nih chuan Rempuia nen chuan an innei ngei dawn si a, Hlutei chuan a dikna hai lan tum kher tawh lo va, tlan dun mai chu a duh rum rum tawh zawk a. Mahse, Lawmzuala chu biak tlang theiin a awm ngai si lo. Pi Sangi lah chu ropuina rama a kaisan hun nghak chuan an thlir thap tawh mai a, mihring chuan tih theih leh beisei an nei tawh lo a ni ber. A tuk khua a lo var a, thlasik niang chu kum dang ang bawkin a mawi em em a, khawvel hmun tin mai chu a lang mawi em em vek mai a. Chu hun chuan lunglehna rau rawn hruaiin Hlute chu zingkar atang chuan a lung a leng em em a. Khawhar hla te chu sa riai riaiin a ngaihte lam lam chu a tha lo hial a. Lawmzuala te pawh kawl eng chuan rawn kai harin an awmna vawt tak karah chuan an khur dun hlawk hlawk a. Lawmzuala chuan a phone battery shut down tep chu han enin zing dar sarih a lo ri tawh a. Hmanhmawh tak chuan kawrte ruam lehlamah chuan lawn chhoin a ruk thei ang bera chu khua tanga relh ruk chu an tum a, him takin chhuak dun thei tak maw? Kawr let liam chu zawh kaiin an kal dun zel a, Lawmzuala chuan Munga chu helamah eng nge tih te zawtin amah tan tirtu kha helamah he khawpiah lawk darlakah a awm thu ka hria a, ka rawn chhui thla a, hun tha pawh ka nei hman. Mahse, police ho te nen an lo awm ho hlauh mai a, ka rawn tih buai phah vek che nih hi, inthlahrung tak chuan a han ti a. Lawmzuala chuan, I rawn awm ve a, ka thlai ti muang daih zawk, Chharzela te kha la awm ve thei nghe nghe se aw. A awmnaah chuan a han zalen tawh em ang chu, a han ti sap a, an kal dun zel a. Police ho pawh zan lama an kalna hnu chu rawn zawh thla lehin an hnute chu an rawn chhui zel a. Lawmzuala te chuan kawr let liam an kal hma khan thlang lam zawh thla zel angin an hnu hma chu an siam a, an let leh lam hnu chu an thup zel a. Police ho chuan an hnu siam chawp chu chhui thla zelin Lawmzuala te chuan hun an neih rei phah sawt a. Field bulah chhuak hlawlin an piah lawk chu an thlenna in kha a ni a, police ho lah chu an vei kual sek bawk. Mahse, a tam zawk chu hnuchhuiin an liam thla vek a, police pakhat chu khawchhung lam pan chuan a phei hnak hnak a, chumi hun chu chuhin Lawmzuala leh Munga chu an phei a, an thlenin pa chu kohin an thianpa, zirtirtu pa chu koh turin an va ti a, field liamah sawn kan lo awm tur thu lo hrilh rawh aw a ti a, an kalsan ta a. Reife an nghah hnu chuan Splendor tawng tih hriat zet mai hi a rawn tlan khu phei rum rum a, Ruatpuia chuan a rawn khalh phei a, Lawmzuala te chu rawn zawng hmu nghal vatin Lawmzuala nen chuan an inbe ru sar sar a, Ruatpuia chuan Ka lo tum ang, mahse tunah mai chuan ka la rawn chho thei lo, ka rawn zui thuai ang che, lo hlauthawng suh a ti ve ta. A bike chu hawh tir a tum bawk a, a bike ah lah chuan sawrkar phal loh ang zawng zawng hi a awm kim vek a, a khu luih luih a, a headlight a awm tawh lo a, a ke lah a mam em em mai bawk a, a brake lah a hand brake a awm lo bawk, license, document tih vel phei chu a awm lo chiang bal. A bike chuan traffic in neih loh tur an tih ang chu a nei vek a, neih tur an tih ang pakhat mah a nei lo thung. Chu bike hmang chuan khawpui lam chu pan an tum ta a ni. Ruatpuia chuan he lamah chuan a tangkai teh mai a nia tia nui sukin a kalsan ta a. Inbe leh thuai tur chuan an inmang tha ta rih a. Darlak lama motor kawng pangaia lut lo chuan Lawmzuala luhna lam Bawngvadaia luh chu an tum a, tah chuan mi an kal lo berin an ring a ni. An pahnih chuan inphurin an han tlan dawn a, an la tinung thei lo zui nen. An han inkhik chhuak leh zak zak a, Ruatpuia chuan rawn hmuin a nuih sak a. An ti nung ve thei hram a, an tlan chhuak ve ta. An tum ram chu a thlen thei ang em? Police chuan kawng lakah chuan an lo chak ang em? Engmah hre lo chuan an risk phei ve tawp mai a ni. Pi Sangi chu thi thanin a thang zet na a, a mar an hmu leh a, RK chu a chau rim tawng tawh hle mai a. Chhun lamah lah chuan Mi nawlpui hna thawkin an chhuak vek a, awmpuitu a nei khat leh a, Hlutei a khat tawka a rawn kal leh zawk thin tih loh chu chhun lamah chuan thian a nei lo hle. A hmangaih loh vang ni lovin Pi Sangi chu a tana a nawm tawh zawk ringin kal tawh mai se te chu a han ti leh ngawt thin a, mahse a thianpa Lawmzuala a ngaihtuah erawh chuan dam taka an inhmuh leh ngei chu a duh em em mai bawk si a. Lawmzuala te pawh chuan engtin tin emaw chulai hmun chu tlansan theiin Mamit an thleng chho leh ta. Mamit lam Aizawl pan chhohnaah chuan Police lo duty chu han hmu fuh hlauhin an tlan chho hman lo hlauh va. An bike chu dahin ramhnuai lam atang chuan ke bawkin an hel leh ta. Rei tak an kal hnu chuan khua lo thimin hmun rem laiah chuan zan hun hman an tum a. An chauh lutuk loh nan zan lam chu hma taka chawlh vat a, zing lam hma taka kal zel chu an tum a ni. Pu Liankunga chu Hlutei te inah chuan lengin Hlutei hlauh ang ngeiin Thuthlukna chu an siam ta, December ni 18 a inneih chu an ti tlu ta a ni. Hlutei chuan a khawvel chu tawp ta ah ngaiin minung khawvelah chuan vui liam ni tain a inhria a, amah chu nunna nei ve lo, Barbie naupangin an khalh kual a, an duh duh dana an awmtir mai mai nen hian a intehkhin ber a. A hun tawn hriatpui ni awm takin an thenawmte chuan gospel hlasak chu an rawn play riai riai a. Hlutei lungno chu koh chhuakin a khumah chuan a insut faih faih a, a mitah chuan mittui a tling pam mai. Inhrei leng thin lai a tap e, a duh lai tha mam zun ngaiin ka tan chuan maw a hlu chuang ngei, min duhsakna zawng ai pawhin famdai rial ka chanpui hma hian dawn kir ve ru chun leh zua teh u, inhel lai nun. Lawmzuala chu a ngai vawng vawng a, nang tal chu awm la tih dan a awm tur tiin awm lo ngai chuan a tap hawm hawm mai ni. A pa rawn luh chuan lo insiam tha sut sutin a mittui luanna hnute chu a la lang kalh a, a pa chuan rawn kuahin, La thleng tur tho a nia, Bawihte. Kan hel zel chuan i tan a huphurh awm mai mai tiin a rawn kuah a, a pa chuan Pu Liankunga laka a fanu neihtir a lo insawi ba chu a inthiam lo hle tawh a. A campaign nana a sum duh luatah a fanu hlimna chu a hralh ta a ni ber mai. Sumin kan mit a tihdel laklawh tawh hi chuan engkim hlutna hi sum hmangin kan chhut tawh thin a, hringnun awmzia tak tak hi kan hre tawh thin lo. Pu Thanga pawh chu inchhir viau mah se a tlai zo tawh a ni ber. Kar hnih vel chiah an inneih hmain hun an nei tawh a, Rempuia chuan a bike chu la chhuakin numa chhungi te inlam chu a pan a, an inneih tur thu chu hrilh a tum a ni. Lawm tak chuan a tlan chho a, a tlan chak hle nghe nghe. Bawihte chu inah a lo awm lo va, numa chhungi chauh chu inah awmin a lo inbual fai chiah a, a sam huh hniang chu a inhmeh hle mai a. A towel ven ching tak chuan a ti lang mawi zualin a lang chin chu a mawi hle a, a lang chin chuan a lang lo chin hmuh leh zel a ti chak awm zual a ni. Rempuia chuan a mit a han nuai a, inthunun chu a han tum viau a, numa chhungi lain Rempuia chu a hre chiang si a. Duhdah takin a han awm vel a, khumah chuan thuin cream chu a inhnawih mawlh mawlh a, a thu fimkhur lem lo hle. Rempuia chu lut tlang turin a ti a, chutia duhdah taka a han awm vel te chu Rempuia duh dan tak chu a ni lawi sia. Fimkhur lo taka a thu te chu fimkhur tak chuan a en dauh dauh a, kawngka pui lam a hawi ru sek a, an inhre chiang tawn a ni e. A sam huh hniangah chuan a sam pu hman rim te chu la chamin Rempuia chuan a han hip vang vang a, darthlalang hmaah chuan a hmui hnawiin a han liak hu a, a han pet kual vel a, Rempuia chu a insum thei tawh meuh lo chu ni e. Numa chhungi chu pan hnaiin Hlutei chu a theihnghilh leh ta emaw tih mai tur chuan duh leh inthlahlel em em ang mai hian an han infawp dun leh bawrh bawrh a, Numa chhungi towel ven chuan a veng vek seng ta hauh lo mai, khumpui chu an kai dun leh ta nge nge a. Chutia an mamawh te an inpek tawn hnu chuan Rempuia chuan a nupui neih tur thu te chu hrilhin Numa chhungi sam chu a chul heuh heuh a. Numa chhungi chuan Rempuia chu duh viau mah se ui beh theih mi a ni lo tih a hre chiang a, a kal ve ngei tur thu chuan chhangin an tho chhuak a. Rempuia chu a han inha tha mawlh mawlh a, choka lamah chuan pheiin tum loh deuhin Bawihtei a hmu hlawl mai. A phu zawk a, Bawihtei chuan ka rawn haw chiah, U Rempui, ka chau lutuk, khawnge a nu a ti zui nghal zat a, in khum za chhia ka siampui lawk a rawn chhuak dawn tiin hniak phawi miah lo chuan dawt chu a han sawi nghal zung zung a, Bawihtei pawh chuan rinhlelh a chang pawh hre loin a en liam ve mai a, Bawihtei kiangah chuan an inneih tur thu chu hrilhin Bawihtei chu a lawm hle a, kal ve ngei a tum thu chuan a chhang a. Rempuia pawh chu a let ve leh ta a ni. RK chu a cherin a chau hle a, a nute chuan an khawngaihin rawn puih duh viau mah se an lo leh huan lam an tul bawk si. Pathiana innghat tlat turin an infuih leh ngawt thin. I thianpa tana i tawrhna hi a thlawn lo ang tiin a pa chuan a fuih sauh sauh reng bawk a, pawisa an rawn thawn ve reng bawk. RK pawh chu amah chauha a awm chang chuan a rukin a tap kerh kerh fo mai. A nun a that lai a liam tir dan leh a thil chan zo zai te a ngaihtuah chhuah chang chuan na a ti ve ngawih ngawih thin. Mahse, khuma thi chhawng a let reng a nu Sangi a hmuh chuan a puih duhna chuan thil dang zawng zawng chu a nuai bo leh mai thin. A chang chuan mal a intiin a khua har thei em em a, a rilruna chu a tap vak a, a reh ve leh mai niin a hria a, ngaiah a nei tawh a ni deuh ber mai e. Ni a liam ve zel a, chutiangin kar pawh a liam ve zel a. Hun liam leh hretin Rempuia thiante leh Hlutei thiante chu bazarin Mokawrte chu an enkual a, an hlim tlang hle mai a. Hlutei erawh a nui hmel reng reng hmuh tur a awm lo. Mokawr a hak apiang mai chu a inhmeh em em mai zel si. Rempuia lung chu a ti awi hliah hliah a ni ber. A han nei mai tur te chu mumang ni hial ten a ngai a, a ruk chuan a han inbeng leh thek thek thin. A tak ngei a ni si. Rempuia chuan duhthlang turin a ti a, Hlutei chuan a duh duh chu la mai turin a ti a, a hak theih vek thu chuan a chhang mai a. Rempuia chuan lawm lo tih hriat deuh hian Lawmzuala zel pawna a awm leh tak avang hian min ngaihsak lo zual a ni tiraw? En rawh kha tiin an awmna dawr dawhkana an dah. Vanglaini phek chu a han kawk a. Lawmzuala leh Munga Aizawl khaw chhunga an hmuh thu chu niin Police in an hual chep tawh hle niin an hre bawk. Hlutei mittui chu a lo hnam ṭiam ṭiam a, amah chuan lungngaihna nasa tak awmin a hmelah chuan a lang chhuak hial a, a ngui nghiai mai a ni. Lawmzuala chu beisei tur awmin a hre tawh lo a, kar leh lawk chu a pasal neih hun chu a ni ta. Thihna chu a tana damna awm chhun nia ngaiin intihhlum mai te chu a han tum thin. Mahse, amah hmangaih em em tu a pa ngaihtuah chuan a khawngaih leh thin bawk si. Tin, Lawmzuala'n nghak tura a chah lawm lawm te kha a hre chhuak leh rih thin. A nun chu a hahthlak tak zet a ni. Ni a liam ve zel a, chhawrthlapui pawh a en hun a rawn thleng ve leh ta. Pawl tlak thla thla bial zan zet chu a mawi em em mai a, nak tip lawk chu Rempuia leh Hlutei te inneih chu a ni tawh mai si. Hlutei chu veranda ah chuan thuin van lam chu a hawi chho vang vang a, an thih hnuah chuan arsi ah tal chang ve a, indi dun ve rial rial te chu a suang tawh a, mahse chung zawng Thawnthuah bak a thleng ngai si lo. An nun chu ziak tuin a duan. Thawnthu lungchhiat thlak tak ang mai niin a hria a. Vanzawl mawitu RC te hnenah chuan duhthu samin a hmangaih venghim tur leh hlimna tam tak pe tur chuan a dil sak ngawt a. A hmangaih chuan tunah hian thli thla eng leh RC phe ut mai te khi a thlir ve ngeiin a ring bawk. Lawmzuala leh Munga chu New Capital lamah chuan lut pheiin an thawmhnaw te chu a chul rep rup tawh hle mai a, an hmel an hliah nasa hle bawk. Lawmzuala chuan a phone chu a han beng leh thak thak thin. Tih ngaihna a awm si lo. An in chu tlawh chi a ni lo tiin hre ve ve bawk si. Tlangval pakhat taxi atanga rawn chhuk chu Lawmzuala te bulah tak lo dingin a thlek vang vang a, a hria emaw an ti hman hial a. A en vang vang hnu chuan chulai hnaiah chuan hospital a awm leh awm loh chu a zawt ta daih a, an thaw huai mai. A awmna chu hrilhin taxi a a phone charge chu hmuhin reilo te charge ve chu an dil a, a lo phal hlauh mai. An lawm hle a, driver lah chuan nghah pahin tiin zu a lo in ve khalh khalh bawk a. Minute 15 vel an charge hnu chuan mi an rawn kal deuh fo tak avang chuan hlauthawngin an duh tawk ta rih a, lawmthu sawi mawlh mawlh chuan kal mai an tum a, police motor chu rawn tlanin an zawnah tak chuan a rawn ding a, Lawmzuala leh Muanga hmaah tak chuan an rawn ding ta chat mai le, an van duai dawn ta. Phone an charge ta kher kher chu an inchhir hle a, police chuan rang fahran hian Chulaia rawn kal thar ho leh taxi driver chu vuaiin Munga leh Lawmzuala pawh chu a han hlap pawp a, Kal ro, helai hmunah hian zu in tawh lo tur kan ti ni lawm ni? Kan warning ngawn tawh cheu, lock up a awm in duh em? In duh loh chuan kal rawh u a ti vin chhar a, Lawmzuala te chuan an duh lo nasa aniang. Vannei inti taka nui deuh tut tut chung chuan an kal nghal a, phone chu a han on a, Lutei leh RK lo call tumna hlir chu message a lo awm a, Ruatpuia call tumna pawh a awm ve zeuh bawk. RK chu a han be nghal a, RK-in Lawmzuala a be leh thei ta a lawm lutuk chu a tap chhuak hial a, Ka ngai tawh che, ka mal lutuk a a han ti ngawt a. Mahse, Lawmzuala tan a hreawm lutuk hlauin a han inthunun leh thuai a, a nu chanchin te chu zawtin RK chuan a that rih thu chuan a han chhang daih thung a, awmzia a awm tawh chuang lo a, a inmantir phah chu a hlau a ni. Mahse, Hlutei chanchin erawh hrilh ngei thain a hria a, a hrilh chiah chu Lawmzuala chu a ṭhing ṭhi hnawk a. Munga chuan hrethiam lo tak hian a han vuan ringawt a, Lawmzuala chuan, Ka hlawhtling ṭep tawh asin, tiin lo nghak leh turin Hlutei chu lo hrilh rawh, a ti lawm lawm a. Mi an rawn kal leh deuh tak avangin Munga chuan Lawmzuala chu inthiar fihlim puiin hmun biru lai chu an chuh leh ta a ni. Lawmzuala chuan RK nen an inbiak zawh hnu chuan Hlutei chu call ve leh chu thain a hria a. Rempuia chungchang chu engkim hrilh a tum ta a ni. A u thattu a nih chu hria se thil a danglam theiin a ring a, a va call nghal a. Mahse, a vawi khatnaah chuan a lo la lo. A vawi hnihnaah chuan laiin mipa aw a ni. Lawmzuala chuan Tunge aw a han ti thawp sat a, Rempuia chuan Rempuia a nih thu a sawi ta. Chu veleh Lawmzuala chu ding ngil nghal awtin, Zawnga, tual thattu engkim ka hre tawh. Hremna chu i hmu dawn chiang khawp. Chang fak chuan a han ti a. Rempuia chuan lo chhang let nghalin, I theih chuan hremna chu min han pe la, nanga zel tang tlan chhuak kha tuman an awi lo ang che, a ti a. Biak rei deuha an awmna chhui tir chu tumin a han ti kual vel hman a. Mahse, Munga chuan Rempuia a ni tih hriain a phone hman lai chu phih thlak sakin a dah nghal vat a, an rawn chhui ang asin, a ti a. Lawmzuala chu a mang ang tawh tak zet a ni. Rempuia chuan Lawmzuala rawn call na leh message vel chu clear vekin Hlutei hriat loh chuan a number chu a chhui tir nghal a. A rawn biakna area nen lam an hre ta kalh kalh mai le. Police ho tan thil chhui a awlsam leh dawn ta a ni. December ni 70 zingkar duhawm lo tak chu a rawn her chhuak leh ta. Lawmzuala te awmna bawr velah chuan police an vei ta suau suau a. Lawmzuala chuan Munga chu kawngpui hnuai pipe an phumah chuan luhpuiin an biru leh ta ringawt a. Ruatpuia message chu enin, Aizawl ka rawn thleng e, lo lung ngai suh. Ruahmanna ka siam vek tawh, min rawn be lo la. Rempuia te hian min hriat chhuah phang tih chu a lo thawn a, Lawmzuala chu a lawm hle. Munga pawh chuan a lawmpui tak zet, Phuba pawh a ngaihtuah hman meuh tawh lo a ni. Rempuia leh Hlute inneih loh dan tur ngawt chu a ngaihtuah tawh a, Rempuia hi Pu Liankunga fapa a ni tih hre ngat phei se chu a lawm lo leh zual hle ang. Thah hial a duh ngei ang. Police ho chu bumin hmun hrana kalin an phone chu an han on leh zeuh thin a. WhatsApp ah chuan number lawng atang hian message lo thlengin Hlutei leh Rempuia inneih card chu an rawn thawn a. Munga chuan, Kan kal duh nana an thang kam a ni, a ti a. Mahse, Lawmzuala chuan kal ngei a tum ruh hle. An veng biakin an sak mek avangin an inneihna tur hmun chu Lalsavunga Park-ah a ni a, Rempuia duh danin biakin lamah ni lo a changkang thei ang bera pawn lama inneihna siam chu an phalsak ta hlauh va. Munga chuan RK chu biak leh thain a hria a, a va call a, RK chuan Hlutei chu an inneih nia in kal tur thu leh hun remchang a neih hlauh chuan tlanbopui nghal thei turin ka lo hrilh ang. A man a inhuam tho va, mahse ruahmanna vak a awm thei lo a nia. Nangmahnin plan insiam mai a ngai ang, a ti a. Munga chuan Hlute kiangah khan an wedding car kha kan lo chan tur thu lo hrilh la, Rempuia chauh kha chu kan theh thal thawk mai ang. A hmelhriat tha tak driver ah hmang rawh se, photoshoot neih nghal rawt se, photographer ah golden focus kha sawm sela. Ani kha kan thianpa a nia, chanchin engkim kan lo hrilh anga lo ti khawtlai tur chuin kan ti dawn a ni. Chuan, kan tunlai boruak nen Mauhruai ri khut khut kha a fuh lo tiin chhuan lam siam sela a tlai berah rawn haw tum rawh se, a ti a. Munga hi engti kawng emaw tak hian a rilru hi a fim leh riau thin. Zel an chhuah theih nana an thluak bur ber pawh kha a ni reng a. Arkei chuan, Awle, ka lo hrilh ang. Chuan in phone kha hmang tawh su, an chhui a nia tiin an phone chu off nghal turin a hrilh nghal bawk a. Tlai ni a her liam ve leh dawn ta. Chu kawng hnuai pipe ah chuan Munga leh Lawmzuala chu awm dun tlawk tlawkin an thlang lama nihawi par te chu tlai ni tla tur chuan a en lo ngel a. Hun dangah hmuh ni se a mawi ngei ang le, mahse Lawmzuala leh Munga tan chuan khawvelah hian thil mawi a awm tawh lo a ni ber mai. Hlutei leh a pa chu an bathlarah chuan thu dunin tlak lama ni her liam tur chu an thlir a, ngawi reng chuan an ding dun vang vang a. A pa chuan a han kua a, engmah sawi thei lo chuan a luhsan leh nghal a. Hlutei chuan a nun chu a vui liam a ni ber mai. Chu ni her liam tur mai alh hlawm chuan a nun zawng zawng chu hal ralin liampui ve se a duh tak zet a ni. Rempuia te thian ho pawhin ruahmanna lo siam vein an rawn kal ngei an ring a, silai nen lo inringin police ho chet hmain chet khalh tu thah pawh pawi lo, inven nan kan ti nga ni mai, silai chu anmahni rawn ken angin kan sawi mai dawn a ni, an ti a, lo chan ruk chu an tum ran a, mahse buaina pakhat an nei. Ruatpuia Facebook account rawn thain Malsawmkima tual thihna chungchang chu a titu loin a tawrh zawk thu te a rawn post chho ta. Tikhan bung sawmparukna lo ti tawp leh rih si la, sawmpasarihna season one zawh tir kan tum leh zawk si ang a. A chhan chu a hma aiin tlemin a sei deuh tho a, a story tlem pawt seiin bung 70 awm turin season one hi ka duh leh zawk a, chuanin season 2 ah hian bung nga vel kan dah dah kan tum dawn nia.